Thlarau harh leh chim awm. Thenkhat chuan ho in ti awm mang e. Mahse true story mai pawh ni lo. True story kha a ni miau a, ka han thai lang ve ang e. Hetiang lam hi ziak an tam lutuk a, ziah hi ka tum ngai lo a. Mahse aman a pawi ti ngai lo hrim hrim bawk a, kan thai lang ve ang e. A thlenna tur rest house lam a melh vang vang a, a in han en chuan kum 30 chuang chu a lo ding ve tawhin mi tam takin hahdam nan leh chhing mit kawp zahah chawlh tir nan an lo hmang ve fe tawh ang tih chu a hai lo. Mahse sorkar building a nih vang nge a enkawltu ten an zir lo. Mi pangngai inti ve tan chuan thlen nana han hman em chu a hmel vel lo entu chu awm se chuan a chak awm vak lo a nih hmel. Eng le khawl e, ni hnih chiah cham dawn a, a hna va zawh chuan a haw leh mai dawn a, a rilru te te in, Umm, ti rawih mai ang, a rei dawn chuang lo, tiin house chawkidar awmna in lam chu a pan chak chak a. Chawkidar nen an inbiak fel hnu chuan quarter lam chu a pan hnak hnak a, inchhung a han lut phei chu a ner deuh nak a, thil rimtui lo fahran mai hi a nam chem chem leh nghal. Engkim mai chu tiau tax hla ang maiin 70 vel ami ni awm a ni. Mahse a rilru chuan zan hnih chauh a lawm a ti a, a inhnem ti ila kan sawi dik ber awm ang e. Bungrua te chu a inrem ve thlip thlep a, mahse chawkidara chuan chu room chu a tlawh ngun teh chiam lo tih a chiang viau. A bag te leh thawmhnaw vel te chu a han indah rem ve phawt a, muangchang a inbual a rilruk a ni. A tih tur zualpui te leh a tul ang nia a hriat a rem fel hnu chuan inbual turin bual in tla bal fahran chu a pan ta a. Umm, a sa leh ta phat mai. Tui hman tur awi zawng a lo awm lo. Chawkidar hnena han sawi buai chu ti kha ti mah se, ani putar pakhat ve mai chuan eng a ti thei dawn chuang lo tih a hria a. Tuikhur awmna lam chu a zawt ta ngawt a. An tuikhur tuite chu a lo thiangin a hmun hma te chu a lo rem reuh hle mai a, nuam ti fahranin a inbual a. Inbual pah chuan a kal chhan te bakah a rilruin an khaw nula rim a tum dan vel te bakah tactic apply a tum dan te chu ama suangtuahna a fiam hu pah chuan a ngaihtuah a, lawm loh chuan a nui ang vur vur a. A inbual zo chu a bucket khai chuan a haw hnak hnak a, Thawk leh khatah hian a tukhumah chuan lunglian vak lo ni tur a ni. Na tham ve deuh mai si hian a rawn vawm lawlh mai a. Tuna awmna tak hi thingkung leh thingkung inkara kawng tereuh te awm a ni a. Lehlam lehlamah chuan biruk theihna a tam a. An khaw naupang chim awm zual hoin a ni mikhual ta fam chu an lo tih thaih ruin an fiam a nih a ring thla ngawt a. Ring fahran chuan in mawl a mi a han ti ve ngawt a. Chhangtu emaw thawm riva dang engmah a awm lo. A quarter a thleng tep tihah chuan a lu thawi thuak hian thil hi a rawn thlawk leh ta fua mai a. Rin tur ber hre lem lo, mahse a hma naupang ho lo rinhlel avang ni maw. A bucket khai dah lawkin a towel ven lai tla tawp pawh ngaihsak hman lo chuan thil lo thlawhna lam nia rin hawi zawng chuan a lim phei puat a. Tuna a awmnaah erawh thingkung tih tham a awm lo a, a lu bula a rawn thlawh fua rualin a hawi let a, a rawn thlawhna lam chu hre ngeiin a inhria a, mahse sawi angin hmun theng thaw i ti mai ang, hmun fai lai tak a awm a ni a, birukna tur a awm lo tlat a ni. Mahse chutia a han tlan phei puat chung pawh chuan hmuh tur engmah a awm lo tlat, mak a ti ve ang reng khawp mai, a hawi a hawi ringawt mai a ni. He thil hi ka patea tawn a ni a, sericulture ah hian hna chhe te a chelh ve a, kan tet laia a sawi thin a ni a. A chumi khami an khua chu tih vel chu insawisak kan duh loh thin kha. Mahse hetia a ziaktu ten kan sawi lan loh thin avang hian dawt anga lo ngai inawm thin a, kha zawng in thu ni mai se. Tunah chuan keima tawn ang ni hrimin ka narration ka han thlak ang e. Ngaihthlak a nuam thin zawk ngai. Ka thlenna changkang eltiangah chuan ka inthlak mawlh mawlh a, tlai lam a nih tawh avangin chawkidar inkhawn var tui stove ang chi a rawn dah ah chuan rawng ka bawl a. Ka ei puar ve euh mai. Ka inbual laia ka ngaihtuah khawnula rim te kha rilruah chuan a cham reng na a. Ka tih tur leh inspect tur vel awmze neia naktuk lama ka tih zung zung theih nan ka lehkha pawimawh ken te bakah ka hmanrua te tih fel vek nana hun hman chu ka tum ta zawk a. Dar zat sawi thlip thlep hi a har a. Zan dar kua chu a pel loh pawn a hnai tawh ang. Chutia ka buai mawlh mawlh lai chuan a hma lawka ka bul lawka pen ka dah, ka thil ziah mawlh mawlh na, ka sira ka dah zawk chu ka han ban leh mai dawn a, a lo bo daih mai a. Nangni pawh ni ulain tih tur chu in hria ang chu, a tla nih ringin chhuat ka bih hmasa ber a, a awm lo. Dawhkana file ka chheh te chu ka hai kual a, a awm chuang lo. Zep thu a cheng lo, mak ka ti a ni. Mi haihawt ka ni lo a, ruih theih thil ka khawih lo a. Chu aia chiang chu ka sir ding lama second tam pawh la liam lo ah khan ka dah a ni. Mahse a awm tlat si lo. Ramhuai tih te superstition tih vel chu ka awih lo pawh a ni lo. Mahse ka la tawng lo a, ka hlauh em em pawh ka hre lo. Tun tumah pawh hian A ramhuai zawng hian ka ngai lo hrim hrim. Ka sawi fiah thiam lo. Mahse a ramhuai zawng kha chu ka rilruah a lut ve lo hrim hrim a ni ber mai. Chutia minute nga tha vel ka zawn hnu chuan ka thutna hnunga side table ang deuha siam chungah chuan ka va hmu ta a. Ka sawi nawn leh dawn. Dawhkan kilin hna ka thawk a, pen ka hmang a. Ka pen hman lai ka han dah zawk chu ka hnung lama side table keimah atanga fit ruk vela hla a lo awm daih. Bawihpui, min koh dan a nia. In lak pa vang pawh ni lovin mak ka ti tih chu in hre reng ang. Mahse, ka hlau miah lo tak tak tlat a ni. Minute hnih thum vel ka ding vang vang a, ka thluakin a phak ang tawp khawkin hna a thawk ve a ni ber e. Mahse, ka hrethiam pha thlawt lo. Ka tih ngaihna hre loin kawngka leh tukverh te ka va en a, a inkalh si. Inkalh lo pawh ni se mi lo lutin min rawn fiam dawn se ka pen dahna kha a hnai lutuk ka hmu hrim hrim dawn. Ka rilru chuan, Ha, a nih nih ni teh se tiin ka hna chu ka chhunzawm leh mawlh mawlh a. Chutah ka hnung lamah chuan mihring hui ha deuh dap dap ang te hi ka hre tlat hian ka hria a, ka hawi let zawk nghe nghe a. Mahse inchhungah keimahin ka awm tih hrechiangtu chu keimah leh keimah bak tumah an awm lo. Kan inher a, thil ni thei awm ang ka han ngaihruat kual vel a, a chutiang vel chu a niang tiin ka hna chu thawh chhunzawm leh tumin ka inher leh chiah chu a lawm. Hmanlai pi leh pu ten hlau an tih ang tak taka ka awm tak. Chutin tu ka va hmu emaw, thla ka hmu emaw, thawm ka hria emaw pawh a ni lo. A hma ka hnathawh zawh tawh te, file fel taka ka ṭawn, hman deuhah file chu ṭawn deuh thlap a ngaih ṭhin kha. Fel thlap pawh chu lo inphelhin lehkha chu lo darh nuaih mai a nih chu. Mi huaisen ka ni lo, ka zep lo, tlan chhuah nghal rum rum mai pawh ka duh hial. Mahse, eng hi nge ka rilruah awm ni? Ka hma lam thlir chuan en bik pawh nei lovin ka ding reng ringawt mai a, ka rilruah khan engvang nge, engtin nge tih vel pawh a lang lo, ka melh ngai melhin ka ding reng ringawt mai a ni. Thenkhat huai deuh tan chuan namnul mai mai tham lek a ni mahna. Mahse, engemaw tak hian ka tiril hi a ti khur der der mai ni berin ka hria. Chutah le, a ramhuai tak tak hmu ni awm hrim chuan ka tlan chhuak ta thut a, chawkidar awmna ah chuan a lim hian ka lim thla ta ziak ziak mai a. Chawkidar pa lah chu a lo mu tawh leh nghal. Kawngka ka chum nat zia tur kha tun hnuah kim chang taka ka ngaihtuah let hi chuan min ti nuitu a ni ve leh tlat thung thin. Chawkidar pa chu bottle a siam bati keng hian a rawn chhuak a. Enge a tih danah a vawi khat tunna a ni lo emaw ni aw tih a awl khawp mai. Khatiang zan hun tawh a khati khawp a kawngka an rawn chum dawp dawp tawh kha chuan phawk hrua enge ni ta te rawn tih ve hlawp hlawp awm kha. A hma mi ang bawkin maw ti ni awm fahran hmel pu hian awki danglam hlek lo chuan buaina a awm ami a ti duh lek. Ka dam chhung zawnga ka thil tawn rapthlak ve ber ka tawng nia lo inngaih ve mahna ka laiin Ka thin a rim lek lek hial a ni. Mahse thil awmzia chu ka sawi ta zawt zawt a, a thaw hawk a, I han en pauh ang hmiang, a ti a. A kal ta nul nul mai a, mahni awm pawh a lo nuam tawh zawng lo a niang chu, ka um zui rang kher asin. Ka room kan luh chuan ka file inchheh darh nuai te kha a lo insuih fel leh than tawh a, engmah thleng lo ang mai a ni. Mak ka tih dan tur zia hi tu falu bawk mah hian an hisap pha lo ang. A darh nuai alawm ka han ti vak ringawt a, hetah hian alawm chawkidar pa hmel chu hetiang hi a lo tawng nual tawh nia ngaih theih riau a ka va hmuh ni. Mahse, Mama engmah a awm lo, ka hrilh phawng mai ang che, midang pawn hetiang hian min au nual tawh alawm, hlauh tur a awm lo a ti ta nge nge a. A hmela ka hmu nia ka hriat chu a dik chiah mai. Mahse, a aw ka chhuak leh chuan min ti lawm lo kher mai. Ti hian eng eng emaw ho te te hi an sawi thin a, kei pawh an sawi thin avangin ka riak lui ve tawh alawm. Eng eng emaw han sawi fiah thiam loh leh sawi fiah harsa tak tak hi chu a thleng thin tih hi keimah ngei pawn ka hria alawm. Mahse maw, ka ngaihsak lo lui a, engmah keimahni nun atana hlauhawm a thleng ngai lo. Tikhan mu zal la, ngaihsak lo la, i muhil mai ang, tih leh pawna chhuah chu a rual nghal ta daih mai a. Ka thinrim leh hlau vel inbelh bawm kha ni berin ka hria, a zuan a zuan tawr tawr mai kha ka duh tak tak a ni. Chutia chawkidar pa kal thla vung vung kawngka atanga ka thlir reng lai chuan vawt ti er er si, thlantui min bual tlat lawi ang hian ka rawn awm a. Pawnah chuan ka chhuak a, ka ding ren rawn a. Khaw chhunga luh a, mi ina riah dil mai tur emaw ni le ka ti deuh na a. Mahse, ka luhlulna a chhuak ve ka ti ngam tlat ang khami tum kha chu. Putar zawk maiin kei pawh ka riak tawh a hlawm loh a ti a hnu eng nge maw tiin inchhungah chuan ka lut a. Kawngka ka kal a, ka mu fel nghal ta than a ni mai. Hnathawh lehlam kha chu a lang lo a ni. Tichuan mut tumin ka han let ren rawn a, muthilh lah hi tum pauh leh a har rauh leh nghal a. Darkar thum li vel chu ka mu zal tawh ang. Muthilh chhuak tih chu ka ha se, ka let ka let a, ka harh tawlh tawlh mai ni berin ka hria. Ka mut atanga ngaihtuahin darkar hnih chu a pel zan tawh ang. Ka bathroom tui vawiin chhun a haw thei lo, tui a awm lo tih hre lova a herhna vel a chhia emaw ka tih avanga ka lo belh chian hrep. Tui haw theih lohna ngei atang khan tui haw ri a rawn ri a nih chu. Ka thu awt mai a, current kha awm ve a, ka on eng ut reng bawk a. Bathroom lam chu ka han melh ngawih ngawih a ni ber mai. Ka hlau lutuk kha ka khawng a ni ber. Mi angin tawngkam ka thiam ve lo a, han sawifiah dan pawh ka hre lo. In lo chhiar emaw ngaithla ve a nih chuan tui haw ri va fiah chu ka tum lo bur tih hi ka han sawi chiang ang e. In lo chhiar emaw ngaithla ve a nih chuan tui haw ri va fiah chu ka tum lo bur tih hi ka han sawi chiang ang e. Engtin nge ka awm dawn, ka tlan chhuak dawn a mi tih lampang a ni ka ngaihtuah ni. Aw, a chawkidar berin zep eih lovin thil sawi vek tawh hek. Fiah ngai lo, Isua nakah ka zen fel diam diam tawh zawk. Chu tui haw ri ngei a ka hriat chu minute hnih thum vel hnuah chuan a rawn tawp ve leh ta mai a. Mahse ka thaw huai lo. Ka thau ah a man ngaiin a la man reng zawk. Chutah current ka on eng ut chu a rawn thim a nih pek kha. Kha mi tum ang em em a ka tal buai kha ka hre tawh lo hrim hrim. Lalṭin ka dahna ka hria a, mahse zan thim nen nge ni min ti buaitu te hian a lo dahsawn zawk. Ka dap fu thei der lo a, ka bei rei alawm. A tawpah a dap a dap pawh ni lovin a chhuiin ka chhuih fu ta a, ka han chhi a, engte ual chu a awm pawh ni lo, ka hlau em em a ni tawp mai a ni. Pawnah pawh khan ka chhuak ngam tawh lo niin ka hria. Ka khum kha bang kil ngheng a awm a nia, ka khum kha himna kulhpui niah ka ngai ta nge mawni kha, ka kalsan thui ngam lo reng reng. Ka rilruin min an lo sawi fo chu ka tawng ve ta nih hi tiin ka inngaihtuah a. Khuma thu tung ut chunga khawnghah var chiah kha ka rilruah a awm. Ka thluak kawngkhar tam tak te zingah khan pakhat chiah a inhawngin chu chu khawnghah var tawp kha ni berin a lang. Darkar chuang chu ka thu awm e, chutah chuan a lawm bawihpui. Chu in chu sawi loh, chu khua hrim hrim pawh chu vawi khat pawh tlawh leh tum tawh lo a min siamtu ka tawn chu. Ka khum chu a lu lam bang lama a awm avangin ka thut tun chuan kawngka chu ka hma zawnah a awm a. Chutia kei, duh tawka a tih hlauh tawh chu khawngaih ta nge a la ti duh lo a ni teh chek ang chu. Kawng ka kalh, ka kalh chiang lutuk. Ngei mai chu a rawn inhawng tial tial a. Tial tial ka tih hian tunlai thla hrang fiam a inhawng ri tiah tiah ang tak tak hi a ni. Muang chang chuan a rawn inhawng ful ta vek a. En pawh ka en reng ngam lo. Khatih laia ka rilru kha a mumal lo lutuk a. Eng chiah nge ka en a, khawi lam nge ka hawi pawh ka hre lo. Kawngka lam ka va en chuan mipa tleirawl te a ni. A lang thei chinah chuan school form ang hi a ha ni ber hian ka hria. Kekawr bul a ha tih erawh ka hre chiang. Chu thil chu thil kan ti dawn nge mipa naupang kan ti dawn? Kawngka lai takah chuan kut hnung suih at hian a lo ding a. Min mawlhtu kha ka mamawh lo, ka hma ding kha palian theng thung hmul ther thur pawh ni se, kawngka tlan chhuah kha ka tum tawp mai a ni. Tichuan, chuti chuan ka awm a. Chuti chuan ka awm leh a tih tur a awm tawh lo. Nikhaw pangngai taka ka hriat leh chuan khawtualah min lo bial laih laih. Chu chu ka tawn ve dan a ni. Sawi uar pawh ka thiam lo a, sawi belh pawh ka thiam lo. Mahse a tawp nana thil ka sawi duh thung erawh chu kawngka ka tlan chhuah khan ka nek pawp dawn emaw ka tih kha engmah thil an tih ang hi a awm lo. Ka tlan tlang pawp tih erawh ka la sawi theiin ka tang na ngam viau bawk ang.